Him taka bank hman theihna a awm leh ta, chu chu AEPS tia vuah Aadhaar Enabled Payment System a ni. I Aadhaar number hmang khan bank a sum i khawih thei a nia. Bank emaw, bank a thawk emaw, CSC hnai ber emaw pan la, i bank account leh i Aadhaar number kha thlunzawm tir rawh le. AEPS hmang hian i sum neih zat en te, sum lak chhuah te, sum dah luh te leh Aadhaar number pakhat atanga Aadhaar number danga pawisa thawn a theih vek e. I tih tur chu bank hnai bera kal emaw, bank a thawk hmuh emaw, CSC hnai bera emaw kal phawt tur a ni. I account neihna bank hming i thlan hnuah i tih duh ber thlang ang che. I Aadhaar number i thun hnuah i kawzung tang khan a hmehna turah hmet la. I tih zuah receipt kawl tha ang che. AEPS hmang hian thil tam tak a tih theih a, a him a, hman a awlsam hle bawk. Sorkar hmalakna heng NREGA, Social Security Pension, rualban lo tanpuina te leh tar chawmna te hi direct in i account ah a lut ang. AEPS hmang tur hian password leh pin theihnghilh a pawi lo. I kut zawng tanga hmeh leh i Aadhaar number i hriat chuan a tawk. Tunah chuan bank hi kan kut zung tang hmanga dawh theih a ni tawh. Pawisa fai tel lo pawhin India hi a buai tawh lo, hma a sawn zel dawn. AEPS hian i suang tuahna te kha a takah a chantir dawn. Sum khawih vel nan AEPS hi hmang la, ramin hma a sawn rualin ke pen ve rawh. Han ti ve la, nuam pawh i ti ngei ang. Digimoney hian kan ram a ti chak ngei ngei dawn.